Vawiin hi October ni 25, 2025 inrinni a ni a, nimin piah maia Dampa West Block Campaign Kick Off West Phaileng a nei a, Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma chuan FCAA adopt duh lo vanga Special Session neih an rawt chu kan phal, kan nei mai ang a ti. Amaherawh chu Session-a he dan tha min tihpuitu, min pass puitu an mla te chunga an ban emaw engtin emaw action la phawt rawh se. An haw tak tak a nih chuan an mla te chunga action an la ve tur a ni a ti ta hmiah mai. FCAA 2023 zpm in an pass chungchangah hian kan mithiamte leh thil hre zawk te pawh an thu a inhmu thei lova. Mnf ten October ni 29 ah total ban neih an tum a, pawl hrang hrang ten an duh loh thu leh a hlauhawm thu an tlang au pui reng bawk a. Chutih laiin Pu Hriata Chhangte in A hlauhawmna a la hmuh ve loh thu leh a la hriat ve loh thu a sawi. He dan pass a nih avanga kum rei tak tak forest clearance nghah ngai thin kha tunah chuan engkim a fel thei tawh dawn a, tiin a lawmzia thu a sawi thung. Pu Hriata tawngkam hnih khat chu i han ngaithla lawk teh ang. Kei lahin he FCAA 2023 hnuaia India Union Defence Ministry-in Strategic Development Project an rawn kalpui chur chur tur a ngaiin Ka lo phurin ka lo nghak hlel em em lawih a, mnf party hian zau hek hawkin public debate han buatsaih law law teh u. Total ban te siam in tum dawn ni awm takin ka lo hria a, in siam tak tak a nih ngai chuan dampa ah in indah hopeless nghal dawn tihna a nia, kum 2028 a Mizoram General Election atan in lu in phum nghal tihna a ni bawk dawn. Mnf han chuai ruai ruai tur te han hisap chhin pawhin a lunglen thlak lawk emai. Mnf unau te u han inthing harh mawlh teh u. Kan FCAA 2023 hlauhawmna tur ka la man fuh ve leh ta chuang lo zu nia. Mnf te chu opposition party tih tlak awm chhun ve an ni a, duh thalin han sapatal ve hlawm ang hmiang mawle. Mahni unaute inbum zer zer reng mai chu a level a hniam lu lai emai. Pathian ṭih chunga kan Mizoram leh hnam hmangaih taka hruaitu tur hi engati nge maw ni teh reng ni? Keini Mizo Kristian tribal ve hel hawl te hian kan hawk ve ngai dawn lo emaw ni dawn tak le? Tuna kan ngaihthlak tak ang khan heti khawpa public debate neih mai a duh thu leh siam mai tura a ngen chung pawha FCAA hlautute an ngawi thup mai bawk si hian ngaihtuahna a tikal thui thei tlat. Pu Hriata hi an hmachhawn ngam lo zawk nge ni? Mnf leh pawl hrang hrang FCAA duh lova hlautute hmaah hlo a hneka lawm zawk Pu Hriata chhangte han thu se, han debate tak tak se a va ngaihnawm dawn em? Awle, Pu Dua thusawi chu i han ngaithla teh ang. Pu Chairman leh Sorkar lam leh Party lama Mizorama Pathian ram a lo thlen theihna tura thawhpui zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian West Phaileng khaw chung lamah leh Puldungseiah te helai biala kan khawlian pahniha ruang kan thutpui mek a. Mitthi chhungte kan tuarpui a, an hriatthiamna pawh kan ngen a. Chumi avang chuan kan programme-ah pawh tel duh eng emaw zat an tel thei lo tih kan hria a, a pawi hle a ni. Tin, kan candidate chungah hian lawmthu ka sawi duh a, a thei tawk tak meuh hi a chhuahin ka hria a. Mi, tun hma lama lo thil tihna mi hlawhtling chi reng reng hi chu eng thil pawh hi tih seng tih tak zeta an tih avangin an hlawhtling zel thin ni hian ka hria a. Campaign hi hau taka hahthlak a, keini politic ina politic track ina vawi tam tak a den tawh hnu a den chauh theih loh te tan pawh hian a la hahthlak tho a nia. An ni la pa tuai deuh a chang chuan ka ngaihtuah lek lek thin a. Tin, Headquarter a kan Campaign Committee Chairman leh thawhpui te an fak awm ka ti a, theihtawp hi an chhuah a, hnehna chan ngei tumin tih theih zawng zawng an ti tih kan hmuh hian ka thla an ti muang an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Tin, kan block leh kan unit zawng zawnga kan thawhpui te, kan lungrualpui te, inlungrualna te, intaimakna te, Theihtawp inchhuahna te ralkhat atangin kan lo thlir reng chu a, khawmal te te a in dinhmun pawh hi up to date tak hian kan rawn hre vek a ni. Chungah chuan hma kan sawn chho zel tih kan hria a, inthawhrimna vang a nia, inchungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Amaherawhchu tlem lai deuh khan. Helai bial by-election opinion poll a lo chhuak a, party pakhat chan kha a tha thei khawp mai a, kei pawh ka ngaih a tha lo rum rum a, e khai aw, engatinge maw by-election ah chuan ruling party chan a ngaih deuh a ni thin a, khulai bial chu a danglam bik dawn emaw ni le ka lo ti hman deuh a. Amaherawh chu chumi hnuah chuan opinion poll lem ni lovin opinion poll tak tak in a rawn zui ta a. Tah chuan thenkhat chuan interview pawh ka duh lo, a hmanniah pawh min rawn interview a, Kan chhuak ve ngei dawn emaw kan tia kan lo thlir a, min chhuah ve duh lo reng reng. Sailo vote tum ho kha chuan tilang duh lo reng reng an lo tia, interview leh pawh khan lo phur tawh lo a ni. Tichuan opinion tak tak, opinion poll tak tak a lo chhuah kha chuan helai bial dinhmun hi a lo chiang leh ta em em a. Tichuan helai hmunah pawh hei vawiinnia mi thar 25 lawm luh tur kan han nei leh thei ta a. Tichuan tun hnai chhoah helai bialah hian member thar 1694 kan lo neih belh ta a ni. Kan member thar zawng zawng te vawiin atang hian neitu chan changin inthlahrung miah lovin kan zingah tel nghal ulang kan duh a. Mi thar tumah zpm ah chuan kan awm lo. A tel duh apiang tan hmun a la awm reng a. Kan hruaitu ten unit ah emaw, block ah emaw, a zonua emaw, thalai ah emaw eng level ah pawh mawhphurhna an pek cheu chuan phur taka pha lova Chu mawhphurhna chu la nghal turin kan duh cheu a, tin hei inthlan lai nia kan mamawh lai takin in rawn che a, kan tan malsawmna hmahruai in ni a, in hlu em em a ni. Chuvang chuan vawiinah hianin thinlung takin, lawm takin helai bialah hian kalphung thar sorkar a taka kan lo tem ve ngei theihna tura Thawhpui atan kan lawm lut che u a ni e. Hei vawiin chu hun a thawl deuh a, kan duham deuh ang a, by election ah hian Mizoram a by election awm tawh zawng zawng ah hian ruling party an la chak deuh vek a. Hmun hniah chauh opposition party an la chak a, a dangah chuan ruling vek an chak a ni. Opposition party chakna hi helai bial Phuldungsei bial a nih lai khan a awm a, chu chu boruak dang daih a ni a, chutah Serchhip bial by election ah mla atanga min ban avang khan a awm a, tah chuan kan chak leh a. Chuti tih loh ah hi chuan by election ah hi chuan opposition party zawng zawng kan tan tlan vek pawh hianin tih ngaihna a awm lo, kan hneh ngai chuang reng reng lo a ni. Entirna a taka thil thleng han sawi ila. Pakhat chu Thlungvel bial tih lai khan by election a awm a. General election ah Pu Sai Nghaka Congress atangin thlantlin a ni a, tah chuan by election an thleng ta a, a tla ta vawn vawn mai a ni. General election a Mnf atanga ding Pu Lalchhandam Ralte, tuna kan opposition leader ni mek khi kha khan by aw general election ah chuan vote 2200 chauh a hmuh laiin vote 492 daih a hmu ta a. Tichuanin General Election-a a vote hmuh ai khan vote 4492 a let aia tamin mnf candidate khan vote a hmu ta a ni. Tlungvel bialah mnf an pung ta hlut a ni lo. Ama General Election-a mnf vote hmuh kha mnf zat chuan ni mai a. Heti taka a let aia tama vote tu an lo ngah takna chu party dang leh neutral ho khan opposition bial ni an duh lova, mnf a sorkar tawh tho tho tih an hriat avangin an vote a ni. Kolasib-ah by-election a awm leh a, 2003 ah general election a ni a, 2004 ah By election a awm a, tah chuan opposition ho kan tang rual a ni. Kan vote na ngaiah theuh khan vote thlak leh ta ilang. Kan vote hmuh zat tur chu vote 7000 chuang a ni a, mnf vote hmuh tur chu vote 3000 vel lek a ni. Mahse mnf an sorkar hnuah kan inthlang a, kan tang tlang vek tlung khanin, Kan hneh chuang reng reng lo, Pu K. Lalrinliana a ding a, General Election a vote hmuh ai khan vote 2334 in a hmu tam a ni. Mak hi kan ti deuh a khami tum khan Congress atangin bang an awm lo va, PC atangin bang an awm lo va, keini ZNP atangin bang kan awm chuang lo va. Chuti humhumin tumah mnf an lut chuang si lo va, kan han tlan tlan vek kha chuan hneh turah kan inngai a, khati em em a kan hneh ta si lo kha enge chhan kan tih chuan kan party mite ngei khan kan candidate kha lo vote duh tawh lo a ni. Ruling bial ni an duh a, ruling candidate min lo vote san daih mai a ni. Chutiangin 2019 Aizawl West-ah 2018 inthlanah bial hniah ka tlin avangin Aizawl West One ka chhuahsan a, tah chuanin by election an awm a. General election ah chuan ka hmu sang berah vote 7889 ka hmu a. By election a kan party candidate kha chuan vote 5322 chauh a hmu ta a ni. Min vote thin khan Ruling party kha mnf an sorkar tawh tho vangin an lo vote pui kha lo ni a, tichuan ruling party atanga lo ding Pu Zothantluanga chu a hma an vote hmuh ai khan vote sang nga chuangin a hmuh belh a, a tling leh ta daih mai ni. Ruling bei an har zia chu a chiang maiin tikhan. Tuirial bialah kan han inti leh a ni chin a sawi ang khan zpm bial a ni a, kan candidate a boral avangin kan han bei ngial thin a, chinah kan minister in a sawi tawh a, keimahni zpm mi ngei ngei pawh khan a min hrethiam rawh u, a ni kan vote avang hian kan ruling dawn chuang si lo, mnf an sorkar tho tho dawn a. Chuvang chuan tun tum chu ruling ve ni ve kan duh min lo hrethiam rawn ti tlat a, kan tla leh ta mai a tichuan ruling an lo tling leh ta mai a ni. Tiang chu a ni a, chuvang chuan by election hrim hrimah hi chuan a dang pawh sawi tur a la tam mai a, kha ka tawk selangin hun a rei lo nan eng emaw thil danglam bik abnormal situation an tih ang a thleng a nih loh hi chuan Ruling party chanvo deuha dah hi a ni thin a, chutiang te chu helai bialah pawh a nih ve leh theih tho te kan han beisei a ni. Tichuan, inthlanna felfai leh thianghlim tak inneih kan duhsak cheu a, hei hmanzan lawkah khawlaia kan flag tar zawng zawng tuten emaw an lo pawt thla vek mai a, heng te pawh hi Rinhlelh hi chu kan nei chiang ve mai a, a ti thin. Te pangngai bawk khan nih kan ring a, hetiang mai mai te hi tlinna leh tlin lohna hriltu a ni lova, heng hi i ching ve lo ang u. Kan ram siam tha turin kalphung tha lo thlak thleng a, kalphung tha ti tur kan nih avangin opinion opinion poll lem tih te, mi flag pawh thlak sak tih te, Tawngkam bawlhhlawh tak taka mi beih te hi keini chuan kan ching ve tur a ni lo. Thianghlim takin a tawp thlengin he indona hi bei turin kan party mite kan chah duh chu a ni. A dawn leh ah chuan helai bial hian bial vanduai nihna kawng thum in nei a ni. Pakhatna chuan by election Sangkhazakua 83 chho velah khan thihna avang bawkin in lo tawng tawh a ni. Chutih lai chuan Phuldung sei bial tih a ni a, kan ram buai chhah lai a ni a, ramhnuai lam atangin kan ramhnuai unauten RTB order te remna tichhetute banna order an rawn chhuah a, Khati laia sorkar PC te kha chu VC atanga mla Minister thlengin hun tiam chhunga bang vek tura thupek an ni a. Tichuan keimahni leh keimahni kan inbei ta a pawi hle mai a. Politic-ah hian kan ngaihdan a in an loh mai avanga nunna in lak sak hi he ramah hian thleng lo tawh seng ka ti ngawih ngawih a, nunna hi a hlu a ni. Amaherawhchu chu ka tih lai khan keimahni leh keimahni nunna kan in lak sak tam hle mai a. 1982 June ni 14 zanah Chhawrpial Editor Pu ZA Kapmawia chu Thah a ni a, a tuk ni 15 zanah Phuldung sei bialtu Pu R Zadinga chu lungphuna awm laiin thah a ni leh a, a bak chu ka sawi lo vang. Tichuan by election helai bialah hian a lo awm phah ta a ni. Chu by election ah chuan PC party tan chuan candidate inhmuh pawh huphurh awm khawpin a hlauhawm tawh a. A ding lai te pawh bang vek tura order pek an nihna hnuaiah by election a han din leh kha huaisen thlak em em a ni. Ramhnuai lamin tan lam leh tan loh lam an rawn nei bawk si a, chuvang chuan ruling tan thlin ngaihna a awm lo va, opposition atangin Congress atangin Pu Liansuama in lo thlang tling ta a ni. Tichuan chu chu vanduaina Mla in term hmang lova, hmang full lova a lai huna by election lo awm na kha a nia kan vanduaina vawi khatna a ni. Hei tunah kan hriat angin a vawi dihna atan kan mla in a hun tluan hmang zo lovin chatuan ram min lo panpui leh a, Pu Lalrintluanga Sailo hi nau tak tak anga ka en a ni a. Thih huamin pistol pai dunin thih huamin kan campaign dun thin a ni. Chutianga hun thim ber kara pawha inphatsan lova lo inzui thin kan ni a, mimal tak pawhin ka ui em em a ni. Amaherawhchu Pathian remruat kan dal rual a ni lova, tihian by-election a la awm leh ta a, vanduaina pahnihna intawng leh ta a ni. In vanduai lehna pathumna chu India ramah hian Administrative District kan tih hi 106 a awm a. Chung zingah chuan a changkang lo zual zual zabawr vel an thlang chhuak a. Chung zingah chuan Mamit District hi India rama District changkang lo ber te zingah Dawmkan ngai te zingah chhiar tel in lo ni a, India ram District 100 bawr vel zingah a changkang lo ber atanga chhiar a 70na velah Mamit District hi awmin tunah hian Aspirational District a puan in ni a, a lungchhiat thlak hle a, a zahthlak deuh bawk a ni. Vawiinah hian kan in leh lo te kan thlir a, kan eizawnna te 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 han en ila, han thu tlang ila, nangni engtin nge ei inzawn han inti ila, a tul tul kan thawk, a rem rem kan thawk ti kual vel mai mai. Eizawnna ngel nghet nei lo hi kan ni deuh vek a la ni. Thawhchhuah tlem tak, thawhchhuah mumal nei lo te tam tak kan la awm a. He district hi India rama hnufual ber te zinga chhiar tel kan nihna atang hian zpm sorkar hian lak chhuah cheu a duh a ni. Tichuan, engvangin nge chu dinhmunah chuan helai bial hi indin tute nge mawhphur kan tih chuan UT kan nih lai atang tawh khan kum 53 a lo ni ta a. He mi chhung hian PCMLA in reilo te a bial ve zawk cheu tih loh chuan Congress leh mnf, Mla enkawl bial in ni ngar ngar a ni. State kan nih hnuah nikum zpm kan lo sorkar thleng khan kum 38 vel a nia nge. Khami chhung khan Congress leh mnf sorkarna hnuaiah in awm char char a, Congress leh mla bial in ni char char bawk a ni. Tichuan, chuti chunga ruling bial kha chen in lo ni tawh chunga India rama state hnufum ber zingah chuan engvangin nge in awm? Tuten nge mawhphur, tute vang nge tih chu a chhanna in thinlungah a chiang mai awm e. He bial lo enkawltu tur tawhtute, a lo bial tawhtute leh khatih hun chhunga sorkarna lo chelhtute khan muanphur kan ti lo thei lo a ni. Chumite hnuaia awm zel chu nge kan la duh? Sorkar kalphung hnuaia Boruak thar han hip ve tih hi vawiinah helai bial hian inngaihtuah a ngai ta a ni. Tichuan, chu Aspirational District kan nihna atanga chhuak tur chuan, kan saltanna atanga chhuak tur chuan he sorkar kalphung thar hian hma tam tak He bial tan hian a lo la tawh a. Pakhatna chuan hmun phiah tamna a ni tih kan hria. Hmun phiah ei zawng kan tam. Tin, kuhva te kan ching. Tin, eng nge ni, rubber te a chi hrang hrang khatiang khanin kan ching a. Red Oil Palm te thlengin kan ching a, chutianga ram tha kunna thawktute tana thingtlang lo neih bansanna remchang ngah bial ram hausa in ni tih kan hriat avangin chungin thil thar chhuah te dah khawlna tur warehouse chu kan ngaihpawimawh sak cheu a ni. Tichuan, Broom Collection Centre kan tih te, kan hmunphiah dahkhawmna tur centre te, a tihrohna tur centre te he bialah hian hmun kuah kan dah hman a ni. Mizoram i thlir thlir ula, Dampa bial tluka warehouse ngah hi pakhat mah an awm ka ring lo. Chuti khawp chuan zpm sorkar hian a duhsak chu a. Khawi khawiah nge warehouse chu kan neih? Reiek, Marpara, Hruiduk, Silsuri, West Phaileng, Phuldungsei, Kanghmun, Pukzing leh Ailawngah te a ni. Hei hian kan ensan loh zia chu hi a ti chiang em em a ni. Opposition bial in ni chung chungin Pu Vanlalsailoa hian chu chu kan mamawh, chu chu min tihsak ve rawh a rawn ti tang tang thin a. Ani hian a rawn nawr sak reng cheu a, E ni e, kan ensan dawn hleinem che, bial himah kan siam sak dawn che lawm theih tawp kan chhuah tlang dawn nia kan ti avangin heng te hi en hrang lo in kan rawn tih sak chu ni. Ling road pawh hi a dawng tha ber bial zingah in tel ka ring. Zawlte Oil Palm Plantation panna tur kawng te, Tutza Buhun mual te, Hruiduk mual khawlian te, tin Rulpui hlima Thimnguk zau te, tin Kang hmuna Ekvaphai zau te khang panna tur kawng te kan lai a ni. PWD atang hian kawngpui siam thanna leh khawlai kawng siam thanna te, a khuar lai hnawh te leh retaining wall han tih neuh neuh. Khang atan khan nuaih 457 inbialah hian kan seng hman tawh a ni. Hna kan thawk viau a ni. Kawng hi a chhe hrim hrim a, a chhia kan ro chung a. Kum 40 vel chhunga an tih that theih loh kha kum hnih tling loah kan ti tha vek thei bik lo a ni. Thal te pawh thal hnih thal thum kan mamawh ve bawk a ni. Chuvangin mitdawi vaih thiam kan ni lova, vawi leh khatah kum kha leh chen an lo tih that theih loh kha zan khat thil thuah kan ti tha vek thei bik lova. Kha leh chen lo dah tawih tute khan vawiinah hianin min bei nghek nghek a, anmahni tih chhiat kha vawiinah kan siam tha mek a ni zawk. Tin, tun hnai maiah hian Special Priority Project kan ti a, he bial bik tan Special Priority Project awmzia chu sorkarin a bik taka a ngaih pawimawh te tan chauh a hman tur ti a ni. Chumi hnuaiah chuan pawisa kan dah a, in candidate hian Chu chu min rawn dil a ni. A huang tau ang reng khawp mai. A inthlahrung lo ang reng khawp in ka hria. Chumi atan chuan tam tawk kan rawn pe chauh a. Tunah hian khua zawng zawngah chumi hnuai chuan hna in thawk mek a ni. Khaw tinah in thawk mek vek, khaw khat mah kan hmai lo chu. Ka bial aiin in van nei. Chutiangin keini bialah chuan kan awm hleinem. Vawiinah hian West Phaileng khua hian he sorkar duhsakna hi in dawng hle tih hi in lo inhre lo palang tih ka hlau khawp a ni. Tin, kan uar tak em em chu rubber a ni. Tunhmain rubber phup chin hi tun ang hian kan phur ngai lo. A chiang hmasa, kal hmasa te pawh an zawng chhang ual lo a ni. Sorkar atangin dawmkanna tak tak enpuina a awm lo va, a market inzawnpuina pawh a awm lo va. A hnaina khawl te pawh zau a pe loin party an thawhpui an duhsak zawng huan nei tha mang lo te an pe a. Vawiinah hian chung chu i chhuhsak leng u, mimal inkawl hi rem lo ka tia mahse, Mimal an lo pe sia kan chhuhsak thei tawh lo, an control mai mai ni kan ui khawp mai. Tunah hian khawl thar za kan lei dawn a, zau tinah kan sem leh dawn chu a ni. Thelret hi a hnai dan dik lo a hnaih hnai chuan a tar hma a ni. A hnaina khawl nena hnai chuan a hnai a tam duh a, a ret pawh a sang bik a, a kung a tlo a ni. Rubber hi a that em em na chu a hnai a neih loh hnuah timber tha tak a nia cheng tam takin a la hral theih ni a thing a kha paih hi a awm lo reng reng a ni. Tichuanin helai bialah Mirsaw hruaitute nen meeting te kan han nei a, kan committee sang berah Mirsaw hruaitute aiawh pawh kan thut tir ve a ni. Mahni lawkah meeting kan nei a ni. Kha vawiinah an hnen atangin pangpar mawi tak te kan dawng a, ka lawm khawp mai. Chungte chu a tak taka rubber chinga buaipuitute an nih avangin i thawk khawp ang u kan ti a, kan tang tlang a ni. Nakuma kan chin leh tur atan hian a chi tha lak a ngai a. Tun chawlhniah khan inkhawm banah biakinn khat a lawi kan ni a, Soil Department changtu Pu Chatea'n a chi tha leina tur hi phaia mi zuk lak kan duh a, tun hi a tlawm lai a ni a, pawisa department in kan nei miah tawh lo va, hei chu min tihsak leh hram teh a ti a, engzan nge in mamawh ka ti a, vaibel chhe thum chuan a daih ang a ti a, rawn dil rawh kan lo pe leh mai dawn chi nia kan inti ta a nih kha. Tichuan chu a chi tha chu kan leng a. Ram chhungah a chi tha pe thei tur tur nursery neih kan duh a, vai ta lei tawh lo va, ram chhunga mi te ngeiin nursery an siam atang ngei a rubber chi in dawn hi kan duh a, chumi tur chuan kan pui dawn chu a, nursery engemaw tan engemaw zat tan tunah hian hma kan la a, Teirei kamah khuan nursery lian tak tunah kan buaipui mek a. Hei hian helai bial mai ni lovin Mizoram hmun dang a rubber chingtute pawh eng emaw chen chu a chawm thei dawn, a supply thei dawnah kan ngai a ni. Tichuan, Rubber Mission tih bakah hian rubber chin hrim hrim kha a pangngaia kalpui a awm a. Han holding hnuaiah kalpui kan nei a, Chief Minister Rubber Mission hnuaiah kalpui kan nei bawk a, thuang thum ang deuh hlekin kan kalpui a. Sorkarna kan lak tir khan Rubber Mission Board Chairman hian min rawn hmu a ni. A phur em em mai a, sorkar hmasa kha ka dawr thin a, min phurpui lo va, nangni hi enge in an dawn a ti a, e hei hi eizawnna nghet a ni, sik leh sa vawng tha tu a ni bawk si a, kan uar dawn, thingtlang lo neih thlang nan kan duh, theihtawp i chhuah duh nang kan ti a, ta tang chuan kan kal ta zawt zawt a ni, tunah chuan a ching duh kan thahnem lutuk tawh a. Kan la seng hrih lo chu a ni. Rehbun chin kan nei. Kum lehah kan thun leh zel ang chu. Pawisa duang tawk tawk hman tur kan nei bik lo a. Chuti chung chuan phase ah, phase one ah hian hectare sangli kan cover mek a ni. Phase two ah hian hectare sanghnih leh zali kan cover leh mek a. Tunah phase two ah hian kan mirsaw hotu ten kan phal chin bak min rawn dil bel a, ching duh an tam si, min belh leh hram rawn ti a, tichuan hemi atan hian chhungkua za sarih kan han belh leh hram cheu a ni. Tunah hian helai bialah in tam tawh viau a ni. Tin, bial pakhatah chuan Dampa bial tluka Chief Minister Rubber Mission kalpuina lian hi a awm miah lo, pakhatna in le lawt lak a ni. Chu chu in ramin a zir bawk vang te a ni a, in ti tak tak dawn nia kan hriat vang a ni. Tanpuina nawn duh mai avanga ram lo nei ve hma la lo kha chu in pass kan cancel del dawn. A tak taka hma la tu chauh hnenah kan ti dawn tih kha erawh chu in lo hriat a ngai a, chu chu Kan society te, kan VC te, kan unit te pawh khan ngun taka in lo en thli thlai a ngai dawn a ni. Tichuan helai bial hi nakinah chuan bial hausa a la ni dawn a, chhungkaw pakhat ina a nuai tel a lak luh theihna area hi zim em em a ni, kung tam a ngai lo a ni. A tir kum hnih kum thum vel hi a hau tak lai a ni a, chutah chuan sorkarin han holding hnuaiah kan pui dawn bawk si cheu a. A lo len tawh hnu chuanin buaipui em em a ngai lo va, hlawkna hlir hlawkna hlir kha a ni tawh a, hna dang thil dang pawh in tihsan thei tawh dawn a ni. Tin, chumi bakah chuan thil thar awm leh chu khuaikhawi nen kan kalpui dawn a ni. Khuaikhawi hi rubber kung puitling hnai theih tawh chin awmna hmunah zel khan kan rawn kalpui ang. Hnai a neih hma kha chuan khuaikhawi kha la fuh vak lo. Chumi tur khuaikhawi tur pawh tunah hian kan thlang mek chu a, amaherawh chu inthlan ten min rawn bawhbuai tak avangin heng hi kalpui zel theih a ni lova, kan inthlan zawh veleh kan chhunzawm leh dawn a ni. Tin, tui ah hianin project lianpui mai helai bial tan hian kan nei a, Reiek ah khian tan lui a awm a, chuta tui hna awm sa hmang chuan khuap ta ila, vanruah tui nen dil lianpui a chhuak thei tih mithiam ten an hmu chhuak a. Chumi atan chuan Vaibelchhe 770 man project tunah hian kan kalpui mek a. Hei hian a chheh vel khawsawm pali gravitation in hniang hnar takin a chawm thei dawn a, tin irrigation atan huan thlai leh leilet vel sawh khaw pakua a chawm thei dawn bawk a. Fur laiin Aizawl khawpui chawmtu tlawng lui a nu thin a, chuvang chuan pump ngam a ni thin lova. Fur laia tlawng tui pump a theih loh laia Aizawl khawpui chawmtu tur a ni nghal bawk dawn a ni. He project hi hetiang anga lian hi Mizoram hmun dangah tui lam thilah chuan a awm lovin ka hria. Tin, Darlung bik tan Darlung Multi Village Scheme hei hi kalpui mek a ni a, solar pump-a tih chhoh tur a ni a. Hei hian darlung sabual bawlte leh bawngtha a chawm ve theih thung dawn a ni. Tin, insak tanpuina, mirethei insak tanpuina kan han tih PMAYG 2.0 hetah hianin chhungkua 2158 survey mek a ni a, tunah hian inthlan avangin chawlh rih a ni a, inthlan zawhah insak tanpuitu tur thlan hi kan rawn chhunzawm dawn a ni. Tin, terrace te, kawng te khatiang tih nan khan PMKSY hnuaiah hianin tam tak tunah hian tuam mek a ni a. Saski hnuaiah library khawsawm pakhatah kan pe tawh cheu a, helai bialah hian khawsawm pakhat in indawng tawh a, chumi a dah tur sofa set te, dawhkan te, computer te, TV te chu chu inthlan zawhah kan rawn dah leh dawn a ni. Tin, tunah hian BADP hnuai atangin internal road te, pavement siam that te helaiah hian khaw 34 tunah hian kan thawk mek bawk a. Community Hall hi khaw tam takin in mamawh tih kan hria a, chumi atan pawh chuan khaw hrang hrang tan proposal a kal mek a ni. Tichuanin a mal te te chuan ka sawi vek lo anga hei irrigation open well an tia tui tuizem tuikhuah i ti mai ang hei hi chhungkua 394 tan tih a ni a. Tin, farm pawn, sangha dil te pawh nianga kan huan vel chawmtu tur atan hianin chhungkua 108 tan a ni bawk a. Vawk in sak chhungkua 94, ar in sak chhungkua 24 chutiang chuan cover mek a ni a. Mega pawn an tih midi dil lian deuh te, cement concrete road te, minor canal te, approach road, side drain, check dam, step toilet, Panchayat Bhavan, Aganwadi Centre tih vel hi inbial chhungah hian hmun 59 tunah hian kan thawk a ni. Kan thawk hnem khawp mai. Tin, Self Help Group hi West Phaileng RD Block hnuaiah hian 332 in awm a, member 2394 in nei a. Reiek RD Block ah khian Self Help Group 301 neiin member 2719 an nei a, an tlem hret a. Heng ho zawng zawngah hian tanpuina thahnem tak Kan pe vek tawh bawk a ni. Tin, Damparengpuiah hian Mini Indoor Stadium nuai sawmliman kan sa zo tawh bawk a. Tichuan, Chungtlang leh Chungtlangah sawn nikumah khanin aah lo zawh runpui kan zuk nei a. Chutah chuan an rubber chinna hmunpui kan zuk thlir a, kawng a chhiat avangin a hmun kan thleng thei lo deuh hlek a. Chumi kawng siam that nan chuan han holding atangin tun hnai khan nuaih 50 kan pe a, an thawk mekin ka hria. Tin, electric lamah hian in van nei khawp mai. Ngun deuhin lo ngaithlau la thlemin electric lam hi chu a technical deuh a. Bairabi atanga Mamit kal thlanga West Phaileng a lak luhna tur 132 kv line, Bairabi atanga West Phaileng a lo lut tur hi kan thawk zo tawh a ni. Tichuan, Mamit-ah khuanin chumi substation tur lian 132 kv substation Vaibel si 40.33 man kan sa zo tawh bawk a. Chumi a nih avang chuan Mamit atangin Phailengah hian 132 kv line rawn pawh luh a ngai ta a ni. Sorkar hmasa khan pawh luh an lo tum a, mahse an thei lo va. A chhan chu forest clearance an nei thei lo a ni. Pawisa kha chawi a ngai a, chawi tur an nei bawk si lo va. Tichuan West Phaileng hian kha line kha sorkar hmasa chung khan in nei thei ta lo va, a ti khawtlai ta em em a ni. Hei hi hriain keinin Pawisa awm ang ang kan han zawk khawm a, nuai 221 Forest Department ah kan chawi tur kan pe a. Tichuan, tunah hianin kan chawi tur bakah khan hemi Mamit thlenga a lo luhna tur cheng vaibel chi 54 point 9 5 man hi kan thawk zo tawh a ni. Tichuan, West Phaileng-ah hian 132 kv substation leh transformer dah ve leh ngai a, chu pawh chu kan thawk zo leh tawh a. Chutiang chu eng lampanga West Phaileng dinhmun a ni a, tun atang chuan Phaileng leh a chhehvel khua hianin tun hma aia regular zawkin eng hi in hmu thei tawh dawn a ni. Tin, chu chu line khat, source khat a ni a, chu chu kan duh tawk lova Sihhmui atanga in hmuh leh dan tur khi kan ngaihtuah a. Sihhmui atangin 33 kv line in lo kal a, chu chu 132 kv line turin tunah hian kan thlak sak mek chu a, tun financial year chhung hian zawh theih kan inbeisei a. Chuti a nih chuan aah Mamit lam atangin in dawng bawk anga, Sihhmui atangin hmun ni atangin power hi in dawng tawh dawn a, helai vel chu in van nei hle dawn a ni. Tin, Teirei Small Hydel Project hi tunah hian kan han ti changtlung leh a, power a pe chhuak thei tep tawh bawk a ni. Tin, Mizorama la awm reng reng lo a hmasa ber turin Helai bial chhung Tuazawlah Incubation Centre kan dah dawn a, Phase One, Phase Two a kal chho tur a ni a, hei hi project hi buaipui mek, ongoing, a ni. Nimin lama ka thusawiah hma thar lakna sawi phal a ni lo a dahna bawhchhia min lo ti pawl an awm a ni awm e, hei ongoing a ni a, hemi a first phase atan hian Vaibel chi 35 kan ruahman a. Chu chu Mizoram tan chauh a ni lo va, helai bial tan chauh a ni lo va, Mizoram tan chauh pawh a ni lo va, India ram North East pumpui chumi atana hemi entrepreneurs ho eng nge ni skill development lampang a eizawnna hmunpui tur kan nei dawn a, kan lawm hle a ni hei hi, kan lawm takzet a ni. Awle. Helai bial atana thil pawimawh tak party dang nena thu inchuh mek lai kan neih hi kan sawi leh ang a, chu chu Forest Rights Act chungchang hi a ni a. Forest Rights Act kan ti mai a, a tawi zawngin a awmzia chu Scheduled Tribe bik ho hi Tun hma atangin forest ei zawng thin kan ni. Vawiin thlengin lo kan nei pawhin forest kan vat a, lo kan la nei ni. Pipu atanga forest behchhana ei zawng thin kan ni a. Khawvel lo thang zelah hnawh chepin kan awm ta zel a, kan hmun hma te min luahlan ta zel a, Tichuan kan eizawnna a chep tual tual ta a ni. Chumi atanga tribal te venhimna tur, forest a ei kan zawn zui zel theihna tur dan chu kum 2006 ah khan Parliament in min pass sak a ni. Scheduled Tribes and other Traditional Forest Dwellers Recognition of Forest Rights Act tih a ni. A hming chu a sei khawp mai. Forest Rights Act, FRA, tiin kan sawi mai ang a. A lawmawm em em a tichuan India ram hmun hrang hranga tribal awm ten kut an beng a. An state hrang hranga Chief Minister te, Forest Minister ho tein a lawmna ruai te an siam mup mup a ni. He dan hmang hian Tripura pawhin nasa takin hma la a, tribal ho Tripura mi an hlim em em a ni. Hlauthawng reng reng a awm thin kha thlamuangin an awm thei ta a ni. Congress sorkar khan e hei hi Mizoram atan i la i seng lut ve teh ang, kan mamawh ve e tiin kum 2009 khan an lo seng lut ve a, Assembly ah pass a ni. Amaherawhchu hun a lo kal zel a, mnf an lo sorkar ta a. Khang tribal ho eizawnna, forest a ei an zawnna humhimna tur dan Central siam Congress in Mizoram a lo lak luh ve a kha mnf chuan tul lo an ti ta tlat mai a ni. Hnawksak an ti ta tlat mai a ni. Hei hi a mak em em a ni. Thingtlang mi tribal forest denchhena eizawng ho hi mnf party leh sorkar hian nek chep min duh tihna a ni. Tichuan forest a eizawng thin te humhalhna dan chu vawiinah hian tih nunin a lo awm leh ta a. A bik takin khawthlang lampang Mamit District lamah hian a mamawhtu kan tam zual a ni. A chhan chu NLUP tih hun lai velah te ram min pe nasa sorkarin. Khang kan NLP ram zawng zawng kha humhim a ngai ta a, khua te hi forest chhunga awm a ni min ti ta a, kan sangha dil te, kan sikul te, kan field te, kan leilet te, kan teak huan te, ah kan rubber huan zawng zawng, kan sawhthing hmun heng zawng zawng hi ah humhim a ngai ta a ni. Chumi chu a nih avangin e hei kan mamawh ngawih ngawih a, mahni lawk khan khawmawiah ka va kal a, Bawm International Festival tlangkut an tia chu chu ka va hmanpui a, khawsawm pasarih atangin an lo kal a ni kan bawm unaute. Chuta an hotuten min lo hrilh chu kan khua khawmawi hi Ngengpui lui kama awm a nih avangin, Forest ho in Forest ram chhungah in awm dan lo awm in ni min ti tlat mai a hei. Development hna pawh kan kan hmu ve thei reng reng lo an lo tia an mang ang a ni. Tah chuan kei chuan e lungngai reng reng suh u. Forest chhunga chen phalsakna dan Tribal te leh dikna min humhalsakna dan mnf ho in paih kha kan ti nung leh tawh a. He mi dan hnuaiah hian kan la chhuak ang chunga kan rawn bawh zui ang ka ti a ni. Chu chu he thil kan duh em em na hi a ni a. Tichuan FCAA an tih tuna Forest Amendment Act thar lo awm leh ta hian he FRA hi a rawn nem nghet leh zual ta a ni. A hmaa dinhmun pangngai ai khan FCAA hian he FRA hi a rawn ti nghet lehzual ta a. He mi hnuaia thil tih tur reng rengah hian forest chhunga tribal te chanvo leh dikna hi hemi su buai lo tur hian tih tur a ni tiin vawiina mnf ten an duh lo em em FCAA hian min rawn nem ngheh sak leh ta bawk a ni. Tichuan, eh, engatinge, eh, khaw tinah kan kal a, khaw tinin an lo sawi chu khawkar kawng kan mamawh ti a ni. An sawi leh chu link road kan mamawh ti a ni. Khaw tin deuh thawiin kan nei. Chung chu forest ram a nih chuan tih ngaihna a awm lo. Chung laka kan himna tur te a ni a, kan oil palm kawng, kan rubber kawng, kan hmun phiah hmun khang zawng zawng kha ngaw atanga kan eizawnna vek kan right ni tura Parliament min pek a ni a, chumi humhimna dan tur chu ti hian tih a lo ni ta a ni. Tichuan, chu a rawn nem nghettu FCAA chu han sawi leh ta ila. India ramah hian Conservation of Forest Act kan nei a, UT kan nih lai atanga kan neih i he lo a lungrual taka kan lo hman a ni. Chutah chuan harsatna kan tawk lem lo. Amaherawh chu mi pakhat Godavarman an tih chuan writ petition 202 na theh lutin 1995 khan a khing ta a ni he dan hi. Supreme Court chuan judgement tum thum a siam tawh a. 1996 te, 2024 leh 25 ah siam ta a. He Supreme Court dan hmang hi chuan Forest tih hi dictionary in a sawi ang hian hrilhfiah tur a ni a rawn ti ta tawp mai ni. Kha Forest rama cheng kha, kha Forest ram neitu kha LSC a ni emaw, Periodical Patta a ni emaw, VC Pass a ni emaw, Sorkar ram a ni emaw, eng pawh a neitu chu tu pawh ni rawh se. Forest a ni, a rawn ti ta thuai mai ni. Godavarman case hian India ram pum hi kan phek buai ta a ni, khami a nih avang khan. Tichuanin kan buai ta nuai nuai mai a, eh, tih ngaihna kan hre lo a ni. Kan kawng laih tum te laih theih lova harsatna kan tawk ta a, hmun dangah pawh an tawk a, keini pawhin kan tawk a ni. Helai Mizorama he Godavarman case Supreme Court judgement avanga harsatna kan tawh tam tak zingah pali chauh kan sawi ang a, pakhatnaah chuan Vairengte leh Sairang inkar kawngpui laih tur hi ni. Tah hian a kawngkamah hian ram neitu dan ang taka sorkarin pass a pek te tam tak an awm a, chu mite ram chu a nih avangin compensate pek a ngai a ni. Min pe tur a ni an ti a ni. Chutih laiin Forest Department-in hei chu kan ram a ni. Keimahni compensate dawng tur zawk kan ni an ti ve tlat mai ni. Tah chuan Ministry of Road Transport and Highway ho chuan NHIDCL kan han tih awmna enkawltu Ministry hian a tu zawk zawk emaw kan pe ang che u an ti a ni. Forest kan pek chuan ram neitu kan pe thiang lo, ram neitu kan pek chuan forest kan pe thiang lo, hmun hniah compensation kan pe thiang lo, True entity ah compensation a pek theih loh, double payment dan in a phal lo an ti tlat mai a ni. Chuvang chuan kan Sairang kawng hi rei tak kut thlak thei lovin kan awm a ni. He Godavarman case avang hian tihngaihna kan hre si lo. Kan kawngpuiin a tuar a, vawiinah hian he case hi awm lo seng chuan he kawngpui hi kan buaipui miah tawh lo ang, tha deuhin a tlang daih tawh ang. Mahse, kut kan thlak theih loh chhung kha a rei em em a ni. Tichuanin Delhi-ah meeting kan nei a, a Minister Pu Nitin Gadkari nen a laiah kan thu dun a, an han sawi a, dan thiam ten. A tu zawk zawk emaw kan pek a ngai a, pahnihin kan pe thiang lo tih bawk kha a tawpna a ni leh thin. Ka mang ang ta a, an pahnihin pek kawp loh chuan Forest hi lo pe ta ula, ram neitu ten cheh khat pawh kan chen phal dawn chuang lo, min dang dawn tho tho. Ram neitu te lo pe ta ula, Forest hian min dang dawn tho tho. A pahnihin pek mai hi a ngai a ni, dan a ni emaw ni lo emaw. Kawng laih kan duh chuan a pahnih hian min pek sak mai rawh tiin Minister ka ngen a, hlawhtlin pawh inring lovin hlauthawng takin ka ngen a ni. A Pathian hnathawh niin ka hria, min phalsak ta ringawt mai a kan lawm khawp a. Tichuan Forest ho kha ka hriat sual loh chuan Vaibel chi sawmkua vel an pe a, an lungawi a, tin ram neitute kha Kan pek zat kha Vaibel chu 1135.19 kan pe a ni. Central sorkar a inseng so nasa khawp mai. Khati zat zat seng so a kan ram tana dan pela duhsakna min han pe kha ka lawm khawp. Engvang nge chutia tih a ngaih kan tih chuan Godavarman case vang kha a ni. Chutah NIT Lengpui kan technical education neihna sang ber kan duh ngawih ngawih a ni. Kum sang zakua sang pakua atangin sorkar hmasa ten hma an lo la a, forest clearance la hlei lovin an lo bung ve tawp a. Hmanah lan dawna harsatna a lo awm ta si a, keinin kan zirna pawimawh a ni tih hriain hma a han lak kan tum a. Tichuan an han chhut a, forest clearance a kan chawi tur kha vaibel chi 22 vel a ni. Chumi chawi chu kan huphurh khawp mai a, Delhi-ah kan tlan thla a, a minister ka zuk hmu a, sorkar hmasa thil tih sual a nia, keini min tawrhtir lo teh, min ngaidam tawp mai teh ka zuk ti a. Tah chuan a pumpui chuan kan ngaidam thei lo ang che, ngaihdam theih loh chin hi a awm ve a, ngaihdam theih chin zawng zawng kan ngaidam ang che min ti a, an han chhut ta a, Vaibel chhe sawm chuang min ngaidam ta kan thaw hawk a, a bak zawng chu kan pe tla nghal a, tunah chuan hna kan chhunzawm thei ta a ni. Chu pawh chu engvang nge Godavarman case vang bawk a ni. Nichina ka sawi. Mamit atanga West Phaileng 132 kv line rawn thlun chhohna tur khan a inkarah forest a kal tlang a ngai a, forest clearance a ngai a, sorkar hmasain a lo nei thei lo va, pawisa chawi tur an chawi thei bawk si lo va, tlai deuh a inhmuh phah a, keini kan lo sorkar a, nuaih zani 21 kan pe tla a, tunah chuan a rawn thlung lut ta a nih hi. Hmaan a thlun lut tawh tura kha chu chu harsatna a ni. A dang leh ah chuan puk zing atanga Silsuri road kan ngai pawimawh a ni. Inthlan lai pawh khan hei kan candidate nen hian Silsuri ah zanah public kan rawn la a, tah chuan riah tum kan ni. Mahse khua kha rawn dur a, ruah kha a sur mai dawn ni khan a lang a, in riah chuan in tang ang. Chuvangin zan haw rawh u min tia kan zan haw pha a ni. Khati khawp khan kan kawng chhi a ni. Bangladesh lam kan thlir erawh chuan kawngpui tha lutukin Silsuri an rawn pawh tawh a. Silsuri khua chu tourist village ah changkang takin an siam tawh a, a mawi em em tih pawh kan hria a ni. Keini a kam lehlam a Mizoram Silsuri ve thung erawh chu. A awm ngaiin a awm reng a, a chhiat ngaiin kalkawng a chhe reng a ni. A bik tiakin Silsuri khua mipuite khan ka thusawi lo ngaithla ngun ro. Sorkar hmasa khan tawngkamin an hmangaih cheu a, engmah an tihsak lo cheu a ni. Keini erawh chuan kan ngai pawimawh a, Silchar lama kan inkalpawhna lo buai pawhin he lamah hian border trade ropui zawk kan hung thei a, Bangladesh atanga bungrua chu a tlawm zawk vek dawn leh nghal a, kan ram tan a tha dawn a ni kan ti a, chuvangin hma kan han la a, pawisa te pawh kan han dah nghal mai a ni. Mahse forest hovin Dampa Sanctuary atangin boruak mel a teiin kem 10 chhungah a awm, buffer zone chhungah a awm in ti thei lo. Clearance lak a ngai min ti a ni. Clearance kan han dil a, a har em em mai a ni. Hmana thawk daih tawh tur kha khami avang bawk khan kan buai leh ta a ni. Chung te chu harsatna kan tu a ni. Khatiang kha India ram hmun dangah a nih bawk avangin Parliament chuan a ngaihtuah ta a, he Supreme Court chuan judgement chu lo siam pawh ni se, dan ding lai paih theitu, a thar siam theitu, siam tha theitu pawh kan ni. Chuvangin he harsatna lak ata kan film theihna tur hian he kan dan ding lai Conservation of Forest Act hi tlemin i ti danglam ang, i amen ang an ti ta a. An amend ta a, chu chu FCAA kan tih chu a ni. Forest Conservation Amendment Act a ni ta a ni, 2023. Chu FCAA chuan exemption a rawn pe ta a ni. Eng exemption chu enge a ni? Exemption chu a huam loh tur, a awl tur tihna a ni ta a ni. Khawi atangin nge a huam lovang? Forest clearance lak thin ngai harsa lutuk lak a ta kha lak ngai lo turin a huam lo turin a exempt ang. Hmun zawng zawng hi a exempt dawn a ni lo. A pawimawh zual lai sorkar leh mipuiin development a an mamawh zual lai kha harsa lutuka Forest clearance lak ngai lo turin exemption a rawn siam sak ta a ni. Chu chu he amendment hi a ni. Eng dang khan amend an lo, a act-a chu a la ngai reng. An rawn amend-a chu a harsa lai min ti awlsam sak a ni. A tha em em a ni hei hi. Kan ram hian kan mamawh ngawih ngawih a ni. Mnf sorkar lai khan he thil hi a lo thleng tawh a, kan ngaihtuah ho a. Chutih lai chuan a ak tha chauh kan la hmu a ni. A ak a chauh han hmuh kha chuan a hman sual thei aniang, kan ram tan kan 371 chi pawh kawih phawi thei mai ang a tih hlauhthawnna in kan khat a. Kan duh lo tlang a ni, kei pawh duh lo tute zingah ka awm. Amaherawhchu hun a lo rei a, a notification, a guideline engkim a rawn chhuak a. Tah chuan thuneihna sang zawk state in kan lo neih tak dan te kan hmu a, kan rama harsatna min solve saktu tur a nih zia te kan lo chian tak hnu hian mahni session ah khan i hmang ve ngu i la lut ve ngu tiin kan pu lut leh ta a nih kha. Tichuan he dan exemption kan neih hnu hian kan han chhawr tawh zia chu hun rei lo te chhung pawh hian forest clearance kan lak hleih theih lohna Kan harsatna min rawn exempt ro tiin kan zuk dil a Central ah kawngpui pasarih exemption min rawn pe der tawh a ni. Chungte chu Aizawl, Tuivai, kawng, Manipur nena kan inkalpawhna tur Tuivai lei pawh kan sorkar veleh a hmunah ka han tluah a, kan hawng ta nih kha kan ti sawk sawk a. Manipur nena kan inkalpawhna pawimawh tak khimi atan khian exemption pek kan ni, kan lawm lutuk. Hnahlan atanga tiau, Hnahlan khawpui pawhin tiau, an tiau phai panna tur kawng an mamawh lutuk. Clearance a ngai tih neuh neuh avanga laih theih loha awm chu Hnahlan khawpui tan a pawi lutuk a ni. Chuvang chuan exemption kan hmu tawh. Zote atanga far tlang a ni leh, Zero point atanga Siaha a ni leh, Lawngtlai atanga Zocha a ni leh bawk. Helai bial bikah hian kawngpui pahnih laih kan tum harsatna kan tawh a, vawiinah chuan exemption min rawn pe tawh bawk. Kawngpui pahnih helai bialah pakhatna chu West Phaileng. Chu Marpara a ni. Marpara mipuite kha lo hlim rawh u. Marpara panna tur West Phaileng nena inkar kawngpui tha pek chu kan duh a. Forest clearance kan neih theih loh avangin kan ti thei lo a ni. Tunah chuan kan zuk dil a phalna kan hmu tawh FCAA avang hian. Nichina ka sawi a dang leh chu puk zing tu sil suri a ni. Khami kha harsatna kan tawh avanga vawiin thlenga kut thlak thei lo kha tunah chuan puk zing leh sil suri pawh phalna min rawn pe tawh kan lawm hle. Sil suri khawp mipui tan chuan chanchin tha tlingin ka hria hei hi. Hetiang a nih avang hian tunah hian a laihna tur Vaibel chhe 1.24 kan dah fel thlap tawh. Kawngpui tha lutuk in nei dawn, alignment pawh kan ti tha dawn. Puk zing leh hemi inkar erawh hi chu a ngai kan ring ang. Alignment a hi nakhinah tih len leh zel a nia. Chuti a lo nih chuan Bangladesh nena insumdawnna hmunpui, border trade hmunpui kan lo ni dawn a, Silsuri khua bik phei chu khaw pawimawh lutuk a ni dawn a ni. Silsuri khaw tan chuan Pu Vanlalsailoa a bo vang awm lo vote mai tur a nih hmel tawhin ka hria. Kan rawn lai mai tawh dawn a ni, tender kan chhuang a. Tichuan, helai bial area zawng zawng hi sumdawnna hmunpui Silchar kawt chhuah aia pui zawk in ni dawn a, in in leh lo zawng zawng hlutna te hi a pung thur thur dawn a ni. In hausa dawn a ni, nakinah chuan in van nei dawn a ni. Aspirational District, changkang lo district nihna atang chuan kan chhuak thuai ang heng te vang hianin. Mnf party erawh chuan Forest Rights Act kan neihna, forest chhunga eizawngtute humhimna dan kan neih pawh kha an duh lo a, an lo paih tawh a, keinin kan ti lung leh a ka tih kha. Chutiang chiin khang kawngpui kan laih theihna tura exemption min rawn pekna FCAA hi tunah mnf party in a dodal mek a, ni 24 hian total ban duh lohna entirin siam a tum a ni. Kan thlawp thei ngai em khatiang party kha? Kan ram thanmawh bawk min siam saktu, development pawh ti hlei thei lo a min siam saktu dan a kha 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 awm sela, kawng tei lai thei lo ilang an duh zawk a ni chu mnf chuan a mak hi ka ti tawp a ni. Mi thiam tak tak an ni a, engkim an hmu ve bawk sia, Pu Hriata Chhangtein an hlau tak tak lo an hlau der a tih hi a dik ka ring. An hlau der a nih ka ring. Engkim mai hi min sawisel a, min bei ringawt mai ni. Ram tana tha chuan kan tangrual tur a ni dawn lawm ni. Dikchia chuan an mla te chuan min thlawp asin. House a kan ngaihtuah ni pawh khanin Lungrual takin kan pass a, Speaker in a remti lo in remti lo ti reuh le tih khan an ngawi hmak a ni. Pakhat mah in remti lo an ti lo. Speaker in a khami a tihna video kha in en rawh u. Lungrual takin pass a ni ta a ti a dawhkan kan chum a nih kha. A tukah bulletin a lo chhuak a, lungrual taka pass a ni tih thu ziakin a chuang kuau bawk. Tun hnuah tuten emawni video lem bawk an lo siam leh a, opinion poll lem ang deuh khan remti lo tih hukna kha khawimaw lai mi kha an kap kai a, a dik lo bawk an rawn vawrh darh leh a. Mahse a dik nen an dah tlang a, mipuiin kan hai lo ti ru. Hetianga zan khat lek lek daih tur dawt hmanga mipui rilru hruaikawi Tum em em ching hi ching bik party hi an awmin ka hria. An sim thei lo. Sangkhaza 66 atangin kum tin zun thla min tiam zia engmah a lo ni lo vawiin thlengin a rei tawh. Chuvang chuanin Special session nei te an rawt a, Special session nei chu kan duh dan an tih chuan kan phal kan nei mai ang. Amaherawhchu session a he dan tha min tihpuitu, min pass puitu an mla te kha. Action la phawt rawh se. An haw viau tak tak a nih chuan an mla te chungah khan an ban emaw engtin emaw action la phawt rawh se. Chutia an tih ngam chuan duh leh special session te pawh chu kan ko mai ang chu. Chu chu thil awm dan a ni. Awle, kan hmachhawp tam tak kan sawi tawh a, khang kan hmachhawp zawng zawng tih hlawhtlin theihna kha tu kutah nge a awm? Zpm sorkar kutah a awm a ni, midang kutah a awm lo. Inbialtu mla atan Chief Minister nena lenga inkhawm emaw hall tih leh eng emaw rawn sawi tur atan Pu Sailoa hi nge in duh midang hi ngaihtuah ngun rawh u. Tunge hlawhtling thei zawk ang tih kha ngaihtuah rawh u. Chu chu politic a ni lo, kan khawtlang, kan bial kan hmangaih avanga kan ngaihtuah tur a ni zawk. Thil pawimawh tak kan sawi leh duh chu Sanghnih 23 General Election ah khan zpm hi a sorkar dawn tih lo hre ta ula, Pu Vanlalsailoa kha in lo thlan thin a rinawm. Zpm a sorkar dawn tih kha hre chiang ngat ulang chuanin in vote tlin ka ring. Amaherawh chu enga tinge a tla zawk a tan kan tih chuan mnf la sorkar leh inring tlat a kha tih lai khan mnf candidate inthlang ting a ni. Tunah chuan khua a var ta a, heta mnf kan thlan tlin avang hian an sorkar dawn chuang lo zpm tho tho a sorkar dawn, kum thum kan la sorkar dawn. Pathian leh mipui zarah kum nga dang la sorkar leh pawh kan inbeisei. Chutia lo nih tawh chuan khua a var tawh a, khawvar hnuaia inthlang tur kan ni tawh a, tunge sorkar a chiang tawh a. Chuvangin General Election ah sorkar tura kan rin lam kan lo vote a, a sorkar lo lama lo chang ta a, rin dik hi a har ve reng a. Tunah erawh chuan rin rin a ngai tawh lo, sorkar a chiang tawh sa a, chuta tel ve tur mla pawimawh tak sorkara in mamawh zawng zawng inthlentu, inthlenpui tur a lenpuitu tur chu kha vawiinah chuan chhawp chhuahin a lo awm ta a ni. Tin, ama mimal chanchin hi a khua te in nia kei aiin inhre zawk nga sawi teh chiam ka tum lo. Amaherawh chu ka sawi duh chu mi reng reng hi lo thlawh chak tak buh ngah tak chu politic-ah zuang pawh zuang lut se an taima zel. Khawkhata mip taima, bawnghulh taima emaw, a rubber huan nei tha emaw, an eizawnna kawngah dawr kai hlawhtling emaw, mahni kuang zawna taima tak chi reng reng chu VCP-ah pawh lo thlang ula an tha zel ang. Kan celebrities ho te hi enga tinge an that? Zeze Lalpekliana te kan hria a, footballer a ni. Aw Lalpekhlua football an pet tir dawn emi tih ten fiamthu thawh nan min hman sak a. Khatiang khawpa footballer ming thang ni tur kha a beih nasat zia leh a thawhrim zia kha kan hria. Chutiang thawkrim mi chu Hnahthial bial chuan an duh a. General Election ah khan Pu Dangtean a hneh lo a nih kha. Hnahthial biala Zezean a hneh nu kha vawiinah hetan rawn zuar a ni. Vanlai Sailoa hi lo tling leh lo ta se chumi bialah ka kal mai ang tihna a nei ve reng reng lo. Pu Thangte chuan bial hlun a nei sa a ni. Lo tling pawh ni se inthlan leh a chhuahsan daih mai thei chu sin. Ka sawi tum chu Zeze te footballer Mingthang Mitumuru Mitaima kha mla tha an ni tlat vawiinah hian celebrities reng reng hi an che thei lo. Celeb eng emaw zat tun tumah khan kan nei a, kan lawm hle min ti sorkar tu pawh an ni. Mahni eizawnna kawnga theihtawp chhuahtu te hi politic ah pawh mi hlawhtling an ni zel. Pu Vanlalsailoa pawh hi in inchhir ka ring lo. Tin amah ringawt hi kan zawrh a ni lo. Amah hrim hrim hi kan zawrh a ni lo. Amah in vote rual hian zpm party in vote a ni. Zpm sorkar in vote a ni. Zpm policy kalphung thar in vote a ni. Chu chu in hriat ka duh a ni. He hun nei lo te chungah hian zpm hian eng nge a tih tawh? Kan sorkar tir atangin inrenchem kan kalpui a, kan quota, kan kan facility sorkar hmasa a mi ten vip ten an lo enjoy thin kha a chanve kan paih a, mahni leh mahni inhrekin Kan ram sum harsatna hriain a hma tawngah kan tang avangin thlengin inrenchem kan la kalpui a ni. Sorkar tumaiin kan rama roreltuten an tih phal hauh lo kha kan sorkar hian a ti a ni. Moral reform a ngai kan ti a, sem policy kan ti tawp a, vawiinah chuan thawhrim policy han holding hnuaiah te kan rawn zuar a. A hlawhtling kan chawi mawi dawn a, a hlawhtling lo ti tha duh lo hi chu an banah kan kai dawn lo, kan kalsan dawn. Taimak kan inzirtir leh a, moral reform a thleng mek a ni tunah hian. Sorkar hnathawk te a hun taka an thleng a, a hun taka an hawng a, hei ringawt pawh hi a hlu a ni lawm ni. Chu chu Minister ten hma an hruai vang a ni. Kan han sorkar a, leiba tam tak kan chhawm a, kan rul ngat ngat a ni. Kan rul ngat ngat a, health care ah te pawh a hmasa ah chuan nichinah kan mirethei pawl President khan a rawn sawi tawh a, health care hmasa ah chuan bill siam a ngai a, Lusun chungin mahni bil buaipui a ngai a, chu pawh chu a kum a kum an han pen ding a. Ka bialah khian hmeithai pakhat a awm a, a fa chu natna khirh tak a ni. Kan khawnkhawm a nuaih 20 kan khawnkhawm sak a, Calcutta an lo hawng a, dam chuang lova mla fund atangin kan inchhunzawm tlak tlak a. Mahse a inthlahrung tawh a, damdawi leina zel kha nei lova. Health care bill ba kha la thei se chuan a fapa kha damdawi a lei sak anga a la thi lo ang. Mahse an bat rei sak lutuk avang khan damdawi an lei thei ta lo va. Thenawm khawveng ta puk a rul thei si lo, pukna tur a hre tawh si lo va, ka hnenah sawi ngam tawh bawk si lo va. A hnuk a chat fel chiah min rawn phone a ni. Min rawn ṭah khum a ni. Khatiang health care kha keini chuan tha kan ti lo. Chuvangin damdawiin a kal tawp a, chhuk tawp a in admit. Pawisa pai ngai lo, bill theh luh ngai lo, buaipui ngai lo, cheng nuaih ngam ang a ni tawp mai. Heng te hi a lu a ni lawm ni. Ruang pawh buaipui ngai lo sorkarin ruang phurh a tum vek tawh. Kan pensioner te a hun a hlawh la thei reng reng lo, pension chin fel lo a sang tel awm kha beihpui kan han thlak a, kan ching fel duak duak a. Heng lai velah hian pensioner in awm em zawt rawh u. Tunah chuan harsatna an nei tawh lo. Kan pensioner zawng zawng, kan senior citizen te hi keini chuan harsatna siam sak kan duh lo a, kan chinfel sak a ni. Kum upa te tan tar pension cheng sang khat hreuhin kan tihpun sak a ni. Pawisa kan ngah ta thut a ni lo. Tin, hna reng reng. Sorkar hmasa hnathawh la zawh si loh en dik reng rengin tunah hian kan Monitoring Committee a awm a. Monitoring Committee chu eng nge ni? Mizorama thil pawimawh leihlawn a ni emaw, insak a ni emaw, kawng a ni emaw eng pawh khang project en diktu tur kha Mizo aiawh committee kan siam a ni. Party tin aiawh an rawn thu ve ngat a ni. Kohhran aiawh an rawn thu, NGO zawng zawng aiawh an rawn thu. Kan committee pawh hi kan thahnem hle a ni. Chu chuan tunah hian project 40 vel a hmunah kalin kan en dik tawh a. A vai hian mnf hun laia tih, contractor pawh mnf hun laia an dah chumite hna chu a ni. Duhthusam hna hi hmuh tur a awm lo. A chhe em em tlangpui a ni. Amaherawh chu a tawp lamah kan ti tha thei lo, a thenin bil te lo la tawh a ti that tir thei lo. In sak te lo ni se a chhawng ngana thleng tha lo takin an lo sa a, chhawng ruk nama bak a nia, a nuai lam a ti that thei tawh lo, kan hriat tir vek a nih loh chuan. Chuvangin khang kha kan tuai mam hlei thei tawh lo a, chu chu kan buaina a nia. Amaherawh chu kan tum zawk taka chu. Zpm sawrkarna hnuaia hna reng reng hi chu a tha tur a ni, a ni tawp mai. A ban khur an laih atangin kan en dik a ni. A ban khur an laih atangin kan en dik a, a vai chuan kan en dik seng lo. In venga inkhua en dik ngainawm phawt chuan min rawn hrilh ruk a rawn tir nghal ang. Zpm unit leh block zawng zawng te khan in area theuhah hnathawk chian awm chuan rawn report rawh u. Party mi in nih leh nghal phei chuan zpm in a hna in thawk a nih leh nghal phei chuan a chhiat vaih chuan action na leh zual kan la dawn. Ruling party si ram tichhetu kha kan duh miah lo. Chaw chuan vawinia chuan min vil tawh a, kan duh a sorkar lo awm leh tur te buaina tur project hi hnutchhiah tawh loh kan duh. A tir atangin zpm sorkarna hnuaiah chuan hna engkim a tha tur a ni tih hi a ni ringawt mai. Tin, kum 28 chhung Assam Rifle hnawhchhuah tuma sorkar hmasa ten an lo beih an lo hlawhchham chu Prime Minister ka sawipui a, Home Minister ka sawipui a, Defence Minister ka sawipui a, Chief of Army Staff in min rawn tlawh a mah zawkin a tukah chawi a min sawm a, a bangla chawi pahin kan sawi fel der. Lehkha inthawn pakhat mah awm lo, lehkha ziak pakhat mah awm lo, tawngkam vekin kan sawi fel Assam Rifle chu a san khi. Khing te khi Pathian malsawmna a lo ni a. Tichuan rel rel kawng kan han nei leh ta zel a, kan rel kawng te pawh an lo duan dan kan hmu a, rel kawng satliah, rel station satliah tura buatsaih a ni a. Railway Minister hi IAS atanga lut ve tho a ni a, kan in kawm ngei a, Pu Aswaini hi a Rajdhani service min pe rawh. Delhi thlen ve zung zung kan duh. Guwahati thlen ve zung zung, Kolkata thlen ve zung zung kan duh. India rama rel tha ber, a chak ber chi hi min pe ve rawh ka ti a, min pe mai. Vawinia chuan Rajdhani in kan chuang der tawh. Bungraw phurtu wagon min pe rawh, goods train, in hawn rualin lo kal nghal rawh se ka ti a, a rawn tir mai. Bungraw phurh thlak tur erawh chu kan la nei tlem khawp mai thung, chu chu kan buaina a ni. Tichuan, kan rail station khi station pangngai a ni a, world class in min upgrade sak rawh ka ti a, a aw leh mai. Tunah khian world class in min upgrade sak mek dawn a. Territorial Army Mizo hlang battalion khat kan dil leh a, an phal leh mai. Central ah hian an khawk khawp engmah an ti thei lo, an tlatlum lo an tih hi chu lo ngaithla ngun ula, kan tlatlum nge tlatlum lo chu hre mai ang. Mizo hlang Territorial Army Home and Heart Battalion khat hmeichhia te pawh telna tur. Tunah hian mi 150 la turin kan ti mek a, Lungleiah company khat kan dah tawh a, Aizawlah company khat, Champhailah pakhat kan dah leh dawn a, chu chuan recruitment an ti dawn a. Tah hian lo luh tum ve ro a tha lutuk army ang thlap engkimah hlawh leh engkimah a ni a tha em em a tin kan ram chhungah an awm dawn a ni ram danga intirhna chance a vang khawp Mizorama khawpui kan neih chhun chei hlei theih loh khawpa tawt a ni a mang an thlak tawh Mizoram hian plan city pakhat mah kan la nei lo. A awm chhun leh a hmasa ber atan Thenzawl kan ti a. India rama ram ralmuang ber, state ralmuang ber kan ni bawk a, a hmingah muanna khawpui Peace City huang tiin Prime Minister ka sawipui a. Miten nuihza siam nan min hman sak a, vawiinniah chuan Peace City tunah hian Vaibel chi sawmin DPR an siam mek a. Khawvel pum huapa company tha, khawpui din thang em em company mahniah khan kan thlang fel a, tunah hian hma an la mek a ni. Chungte chu a awm leh der tawh. Tichuan Railway Minister hnenah Sairang atangin Thenzawl thleng rel kawng ah min tih tlang sak teh. PCT a bungrua vel, in sangna tur vel thian luh nan hmanhmawh deuhin kan mamawh nia ka tia. Hmanzanah min rawn phone a, Vaibel che sang li hemi atan ka dah fel tawh a rawn ti leh mai. Pathian malsawmna hi kan dawng mawlh mawlh a ni. Tin, thil dangdai tak ka sawi leh duh chu ka nei ru lovang tia Pathian leh mipui hma intiam te kan ni a, vawiin tlai thleng hian kan mla, kan Minister te zingah. Eirukna sawisel kai hmingchhia pakhat mah an la awm lo. A lawmawm a ni heng te hi ti ro. Hetiang sorkar hian i lawm ni kan nuh. Kan nin em em thin sorkar kha tundin leh kan duh em? Vawiinah chuan eirukna laka fihlim sorkar kan nei te hi a va lawmawm tehlul em? Tiang ang chu kan dinhmun a lo ni ta a, chuvang chuan kan hnathawh tam tak kan sawi seng lovang. Vanlalsailoa kan vote hian kha sorkar kha kan vote dawn a ni. A ni in vote hian kei Chief Minister pawh hi khangna kha chhunzawm zel rawh, helai biala inhmachhawp pawh kha chhunzawm zel rawh tiin kei pawh min vote tihna a ni. A ni in duh lo hian kei pawh min duh lo tihna a ni. Chuvang chuan a ni in vote hian amah mai ni lovin vote tur tam tak hi in nei a ni. A tawp berah chuan in lawm thin hnam kan ni. Lawm nei hnam kan ni. Tuirial biarah zpm mla Pu Anrua min boral sana a mla ho kan sawm a, min ral teh u, min vote pui mai teh u kan ti a. Min lawm ula, nakinah i lawm tha kan la sut ve ang kan ti a, an duh lo a ni. Tuirialah kha chuan min lo lawm sengin kan han lawm ve mai tur hi a nia, vawiinah hian lawm tha sut tur kan nei tlat lo mai a, chuvang chuan tha kan va lo tih kha kan sawi duh a. Bial mipuiten tunah hian min lawm hmasak hun a thleng ve in ka hria a. Kan candidate min lo tihtlin sak ula, tichuan inlawm tha inthlan zawh kan rawn rul ve dawn chu a ni. Zpm party member zawng zawng neuh neuh eng emaw unit level ah te inngeihlohna leh ngirngona kan lo nei palh a nih pawhin dah tha vek ro tun hunah hian lungrual taka hma la turin Party member zawng zawng ka chah duh cheu a, neutral zawng zawng party feeling tha lo nei ve lo, party feeling ina a bual at ve loh ten inbial in khawtlang tan ngaihtuahna fim tak hmangin kan candidate min lo pui turin ka ngen duh bawk cheu a, opposition party te a tawp berah ka ngen dawn che u. By election lo kal tawh zawng zawngah pawh. Opposition party ten ruling kan vote pui dual dual ziah ni chinah ka sawi tawh kha. Party hmangaih a sawt lo lai a ni sorkarna a awm chuang lu. Chumi a nih avang chuan khawtlang leh bial tan tunah chuan ruling nih theihna chance a lo awm avangin vawiin nia opposition bial ni tan hian ruling bial nihna chance a lo inhawn tak avang hian Kan opposition party, party danga awm ngei te pawh khan bial tan thahnem ngaiin kan candidate min lo vote pui turin ka ngen duh cheu a, inzavaiin inkhawngaihna kan han dil cheu a ni e, ka lawm e.